lo kiro bai hriat puya pachuaw sitting room atong ribor bor thoma chuan ka har hlol mai ka tho chuaka kanu chu ka aw nga la kanina chuan mi tam tak anu om khom lui mai om zia chu ka hrelo kher mai le kanu chuan man mo em mai chuan min pan phei hlok maya eng soi se set lo chuan bathroom lama chuan min kai phei dor mai bok nu inge thilom zia tu tenge local so tin ka zota kanu chuan ka ke kor chu apot thla makti deuh mai chuna che dan chu ka en ringot mai ka ke kor chu lo hu du maya arim na chu zun hing rim chi ni bok towel banin min pe ya ka ke kor chu washing machine a khong lu ta insil fairo leinat mele emamin enchung chuna tia kainen chianga ke hi zun ka chenia mole zana chuan rei lo te a chuan mi ron tu ama kanu chuan min lo en tlok mai bok kanu chu ka ena ka intifel thelom ka tia kanu chu chuaka kong khar chu khar ngal boka pon lama chuan ading reng tiro pen ri ka hria zom lo dana chuan ka hre thei mai bok ka kor phedin ka in ena ka cherin ka dang hneya amma ni lama thil thleng turo mang reng hriat ka ni lova engtin nge kanina chuan ko ma tuin nge min hroi ho ti po ka hrelowa ka ngai tu thui thei ber chu aizola school kalin ko ma kapute na ko ma pol som pahni kan exam me kani ka ngai tu thui zena ka thian nu marsi boral dan te a thi dana kalung oilovin ka thei to pa ka boipui ve dan te khania nie marsi kha ka thian thaber ania anu nen chaw kho san nia anu chuan bazara chome lain aphur kual thina veng san azuar kual ve thina chu anei zonna berani mai anu chu ha thine mawangin zanlama po boi thei hnia lekha zerna hun po anei ve ngai manglowa homework ti lo wanga class atanga chuatirani fo thina khati chung khan alung oilo mel ka mungai mi lowa marsi chu a strong ema engti kong po hlodlin tum tlat me nia class khata kan thudu na chuta tanga in hreve chau chu kan ni anin po veng tla berve taka min noi jim te an lua ve a annu pha chuan zanlama ko ba siam le thlai chedeu to pai te thlai na tel thatte chu an ti thin hani maya kapa na thowangin thingthlang kholian taka kanin sona aizola chuan in nei ve tho mai la keima omtlongai chuan tin kapuina min da ta kha han nia kanu naw hi pathum kan nia kanu paber hi an nu puya nei towa phai lama anom nge ni kau chi hi college kal lai nia kau te bula uma ke hi anau pang ber ka nia kanu le pa bula kala ve bok kapa na thowang in son kan ngai ta ka chuan kapute in lama kom phei ve taroi maya thingtlanga school ka lai chuan ka du jok wangani marsi nen chuan kan riak dun ve fowa hunola nei chuna chuan kanot copy in alo riak mai zela ke point adin mun riain a homework te ka ti saka anot po ka copy sakna sa thina ni hunakala kan exam line kapute in lama lekha kan zir do na board exam tur kan nia wangin anin aingot chuan heta azir thei arin zo wangania subject humlai kan exam to tin zan kha chu anuina ron ko la apomana thoron soya homai tur chuna ron tita zanlai ni to wangin ka chung tela anmu hil vek to sia scooty na chu ka khal thiam der silo marsi chuan ama ho tuma ke chuan zui ve mai katum lain naktu exam ani to sia ilain non chuak box silo baka itan hole na boi thla kang ati tak thlata wangin kan ko thleng chu ka zuk thani chanchin chu minlo hrile wat turatin kanin thla ta kha nia ma se khamizan kha marsi ka mun hun berle atam lai mel ka mu top na chu alo ni ta ni zinglam da ni thleng vel ka zel nuwa chuan kain non zo thok hat to viau mai
kol kala don lo wangin an buai viawani chu karing thlawengot maya kati buai mai karina wangin ka kol du tabik lo bok kei bo ka inda fela kamuzui ve ta ni zinga chon ka phone chu ka en wata dari ta lo ri der to mai man mo ta ka thobin ka identify thuak ka cho poi lo chuan ka pate chuan min thla phei ta ngal bok ge ta chuan marsi chu ka nga krenga ma se exam tran do na po a mel ka mu tak lo wangin dam doi lama chuan an lu ta ni karing het ta bur mai ni ka phone ka ken box si lo wangin ke po chuan ka lu san ve ta mai bok kan exam lai chuan kan zir tir tu te chu anin berule sap thina miss ma fele chuan exam zo lama kan vocal ve do nim ni tin midang ho chu azot hlom nia lan ve chu nga yang chu a thu hrimin zanrea te enge moti reng le anung kholo roze kan yang kati sarma bia kan ti chuan ka ben chu a vera zar mai le tu chanchin nge mon soi niango ti ka ngai tua ka hre phak der mai bok si lo miss ma fele bok chuan tun lai mi hi chu an mak to khop nung chang zoi oi deuh le poi soi lo mel fe hi angam hoi an nei du khop mai ati ve le ta miste te chuan an din hun thlirin karing deuh boxi karing chi boxi lo ami zia te kha ankil toi chi nia zan lama chuak chi chu ani karing lo sin mole hatia thok le khata keima chuan ngai that lo na lian tak mai ron noma engwange ka hresan lo kan sar paper ka submit lai chuan miss ma felin chik fashion chuan mino ena debora ithianu chu iwa thlawe donim minlo tia makti deuh chuan kamel kok mai tu ka thianu mo kati hu maya chek hlakin marsi kha tukina arwangan chhar kha ishewe nange ati tamai ni chu makati lutuk chu kameng bial kok mai engmo arwangan chhar mo katilia ilola shewe nange mistake te chuan alo tiwat maya ke chu kabing mup mai anthil soile min biang na te chu aral hla taka tongang mai chuan ka hria ka har chhuale chuan ka thian nu ruang chu kalo kila kalo kun reng to mai engtin nge he mun hi ka thlen po ka hrelowa ma se anua min hrele dan chuan sarma bia ka chuan a motorin min hruai phei ani ome ka ngai toilet lengial po hian gate ka kalpel dan ka hre reng lo thlan mual lampana kan kal lai chu ka hrele voya thana akuang an zal lai le anu roi thom te chu ka hrelia chumi nuwa chuan engma ka hrezui to lo bani example chu chhunjom turin min hruai ma se engma ziana chang ka hrelowa karil ruwa ka thianu bak engthil dang ma an lang thei lowa anui mel te kabula uma thak lelve thei zia te le aril ruha na asoi lai vel te a hlotling nge ngai big zia soi lai te kha ka ngai tu kira thit hela ni lowasin khamizana khan local puita ila khatiang thil kha achunga thleng lo turania keima chu in thiam lo na hlirin ka khata marsi nola nemdan chu ka thiam boxi lo ka thei to pin ka chui kira anin konga la chuan arwangan chhar der si lo ama thu chuan khalam daya akal don lo ti po ka hre chianga tute moin an rubowanga an ti hlum nuwa arwang chu khalai muna khan an paita ninge yang ti chu karin dan ani bok kong ka kik thoma wang chuan ka har chuak zok maya ehe ilain silfai nange kanu chun ron tia kanu chu ka pana ka kwa ka trap zoi ringot mai ka thil hria chun la abei tham sia keila heti mai hi kania engthil chi ange ka chunga hian thleng ka hre der si lo zun hi engwanga chenge kani ka hrelowa kan khua ka hodan te hi engwanga hrelonge kani kanina mitam tak anom te hi tu te nge an nia engwanga local khong nge an ni ti tak ngial po ka hrelowa ka buai zawa ngai tua chua thei chun la tlem ro pui mai box sia kanu chon min lei soka towel chon min hru hula kati po chuan engma asoi lowa min thak mula makti tak chuan ka hen ringot mai karum lama chuan min hruai pheya alo nok nuai mai boka kanu chuan bungron nok te chu ada fer zung bok
khuma chuan ngoi reng chuan ka thua ngai tua ber tur po thelo chuan kom ngai chuan kom reng ringut mai ani kanu kabula lo thu chuan nu kachunga hian nge thlenga khoya nge marsi nu khau kanina lo leng te so tu te nge tin kalo zot mol mol mai bok kanu chuan minen wanga marsi chu tunge tin min zot le tamai ni cho a hrelo derani karinga kanu chu kanuya ma se kanu chuan makmin ti mel tul mai ke chuan ka thian nu kha aizola kanom lai pon kanina cholo ei to kha khati chuan minen wang mai bok kanu chuan i thian te marsi nom reng hleinem baka aizola pho kanom ngai lo hrim ponami te sa chu mithina kalturan ni so kan thenom putar kha khothim nu loka khana thia kanina anroi nga khomani so hatia engma chu kalo hreve mi lovani chu kanu chu kain le wanga dota soilo chu ka hria thei ka ringani ma se dot soi melemo uang mel chu apu der boxi lo ama chu makkati tul mai ani kachunga hian nge thlenga engatinge ka thel hriat ve chuna piang anom loviti engchiange kachunga hian thleng tin ka zot lea idam lowa rei tak chung chu idam lo to ni tuna ilo harve chawani hi tin min kuwa engma chu ka hre thiam lo tak zetani kanu bok chuan kan tleiwar ve do na khuma hian lo mula mamoi nei chuan milo ko wat don nia tin ka chala ron fo pa min chua san zui ta ngal bok khatiang zong te kha mumang vek mo lo nia kadam lo ni chuan engnat na nge ka neyang kano panlai nun engma hriat thei ka nei lowa ke hian ka hriat na hi ka hlo taim ni don keima zona tam takauma a chhana tu reng ka hreder si lo ka hriat ve chhun chu kachunga hian enge mutak chu a thleng ti zong chu ni karil ruwa chuan thil pakhat lo lang zok maya ka phone chu kala marsi hming chu ka zong hal char bok ma se marsi ti reng save ka lo nei lowa anu hming la ka save hek lowa gallery ale google photo ate kan thala ka zong kuala engma mo reng ka nei box hi lo huwa chapa ka chat kan en chuan kan school kalna nia ka share group te po engma lo om lowa aril rona takin khuma chuan ka boka marsi chu om veng ya hriat na ka nei box hi katuin chu halima wangin ka chuak pheya sitting room a po tu ma anlo om to lowa frichami botol pakhat chu lain ka phone chu ka charge sa ruma ka pheya ka vamu leta ka ngai tu na chuan thil dang lo om leta almera lam chu panin alban te chu kan kewa ma se marsi ni na kan thalak chu om ve reng lo tui chu lain ka in khola ka tho huaya kanui saka kamu mang mai ani don hi hetiang thil hi engma thleng tak lawa a thata izo kani hi tin ka tho chuaka almera chuan album chu ka da ka khara ma se enge moka mu chuan kami chu la tatlat mai le puan thekara chuan ti sat war chu lo oma ka pot chuaka enge mo chu omtlata hriat na kaniya killi nei hian alo ru thang mai khuma chuan ka keng pheya ti sa chu kaina marsi nen ainang chia kan ta tura ka lei ngei kha niya ka chhum te hian milo bum le kani don hi enge mo tak chu a thleng nge ani ka ti chuak bok ti sa ta boxin tuam chu ka honga karai le marsi nen kan thalak tam tak chu aloin da khom vek mai ni chu kain dia ta thalak chu pomin ka trap zoi mai ka chung te hian engwanga hetiang thil hi da bo du nge an yang le kanu khan engwanga soi du lo nge niang chu thil ka ngai du lai chuan ka ren chu lo thim thut maya ka chuak pheya inverter ba on katuma aeng thei mi lo le ngal bati lain gas chu ka ka pala bati keng chung chuan room lama chuan ka le ta ni thala ken chunjom lai chuan sitting room ka phone charge chu lo ria ka tho chuaka ka bapan leya ka thlen ma chuan phone chu a ring chu a top zui mak mai bok miss call tu number ring ma lang mi alowa makka ti viau to mai ka room ka palet le chuan bati chu lo thi dai to maya phone lai chu onin bati ka ban lai tak chuan kangal re ka tak mai chuan
กุดวัดทุรไม่จุนรนมันจุดไม่เล่กระจิมหาลสุงไทยกันนินเปียลูกอาลาจวนควงจุอริตลังมายาเราอมดูคบไม่มินมันตูจุกชนะกุดเจลดไม่โลลันิจุยก็เกจุกทิ้งวะกะปนัดลานชัวตุมินกงกลำกับปันงาลกะรักเจลจูลไม่บอกกงกาลาจุปนละมาจวนไอ้ลกเงมนี่กะหงเทเดโลมายากะจูมวะกะกะสุดจดไม่บอกกะนุ่งนำจุกะปะหุยเลยปุตรเมลเชเจตไม่เลยไม่ดังวาร์ปุกไม่จวนมิโลเมลกุรไม่นิโจไม่โจอดังเวกนายนที่เซนจามนิอมตักไม่โจอลังรวกไม่บอกเสียจูเจตจูกะเรียนทัจามเตจวนทิลปังไอเปียลำทิลนิติอันเรชียังอันยังโจกามิดสุลาเอ็งมากระจุยตลอดวันนี้อิดาทุกรุโลกติเรงนี่ทุนาชวนอามังบุคานอาบอยเลยโดนตานี่ฮีเตียกับป้าพุนรุลุกจมินติฮาระกะละเมงดูไม่ลวะรินเลวเดวินอโลหาร์ชัวเวบุกตินนี่ดรขานอัจฉริยะเบสยมลวติบอกสียาบากาอัจฉริยนุขะกะเลยนัดเวบอกสียาจุติมายาอามาเรียจังนัติบาวสักขะกะดูบิกลวะลมกนูจนเราติเวบอกกับป้าชวนสวยตัวเราเตียงอโลหาร์โดนนายังอัติยาปางไงตะกะอรุณฮาร์เวเลนิจวนเอ็งกิมฮิริลเวกโจกิลาชังเรียชัวตุมาอังไงตัวน่าเซียนบวยน่าสัจจวนบวยเลยโจกังกนูจนติเวทงเกจูกรุมเจียกำเมงเดียระอันทิลสวยลายโปจูอันโตวัตากำเมงจียนชวนกนุมนัดจูคอยลายเงกะเชไม่โลนูคอยเงกนุมกติชวนกนูจูนุยวาระวัดไม่ลมเมลกับมุติลบกินกะเชียบ่อยเตอิโลหาร์เลโตนิโมอิรูไม่โลดลัวนินีไลหาร์โตโลฮัลโลตียกับป้าจูฮัลโลเจ็กลักไม่กะทิลหมูค่ะกะมิทาจวนอโลหลังหาลจุดไม่บกะกะขวดตะลกไม่กะนูจมิโลกัวทัวยาอิหิมตัวตีนกะนุงจางอาจวนจูลเลี้ยววะกะป้าจูกะไว้นะเลยนัดเมเลมไม่จวนมิโลเทียร์เวริงไม่บอกเกจูกะจับห่มมายาเอ็งวางเบรเงปกะเชลกะตราจุดชวกเอ็มริงดไม่นี่นูปุตรเจอร์เดไม่กับมัวก็คุมหน่วยอาคารกติชวกโจกะอิหิมตัวบ่อยเตตีมินกวงเห็ดเศร้าไม่บอกกะตราจวชวนกะริลรามทูกะสวยกะป้าชวนไก่ดูเตมินเอาจอดจงไม่บอกไอจอลฮอสพิทาลเคบินากันเราเรงะกะป้าตัวเลยช่วงชวนกะทิลหมูเตจกันูบุลากะริลเวเนียบปะอุลุกตะกินเราง่ายช้ากะสวยจอดชวนกะลุจงอาชวนกดงาตินาจงใจตาเอ็งหมดติตักชวนกัดหาจูอมวงห่วยไม่บอกกะป้าเราเห็นหัวชวนในตัวจุกเราบันจุงไม่บอกค่ะไก่เนมเขรไม่กันูเลป้าเตชวนเขาเตปนเราวิดีโอโคละกะที่เลยลายเตจูมิตุยตาจอยจะมีเราเทียร์ลมากะเราปอยโมเวเลยในโดนฮีกะติไม่อุมาชวนการทารลมาอันเราเฉาตัวทัวสอยกันูเตปอันพูรขบไม่เขาฟาเตจวนละลานี่เราต้องวัดโรอันเราติเวลางกะโลมินกะลิมเวตักเจโตนี่กันอินเปียกนักันติโตปะกะปาโปเอ็งมติตัวนี้วางินชัวกะกันูบุลาชวนเอ็งกิมมินเชลเวกตัวรินกติตากันูชวนมินเอ็นวังเฮทิลฮีอิลักทุบชันจูอิลักกันทุบชันจูจวนละมีปันกันเราวางนี่ตินบุลชนะอมจุกติปุยเวทเอาไม่ติชวนเฮตียงเฮนสวยดานี่ขัดตียงอิเชียนูเบรทีนักขันอเดงนั่นเล่ไม่เจ้า subject นี่ exam อิลาบากโปค่ะ exam ไทยตลอดว่าอิริลรัวบัวยานังมาเลนังมาอินเบริงไม่บอกอีปะเตชวน exam โหลาบช่วยทีนเจ้ามาเสเอ็งมาเจียนจางอิเชสีลว่าดรกันโรนา anxiety เล depression อิโลเนริงตีกันเชชัวกะอีบวยโจอจวลตุละเชียร์โลการะอิเทียนูทานาเตฮิโลวกะละเวนตักเตเวนิไงตากะวางินกันเวงตัดจุดไม่เจนี่อีจันจินันเชียร์เวเลอีวิเตหัวโปอันนนเทงโชงาละมาเสตุมาเร่งเชตโตโลวะอีบวยจวลเจละอาจางอินเบียกในอมตักินิพุนบุลชีนะอาจางเลเหลาบักเลงินโยมา
achang le inui le hor mai bok thi doctor thuro nangin mundang boruak thar hip tir tur chein ipa thona khuwa khan kan ruai chho thangot mai cha zun le thiana chang poi hrelowa cho bar point e na chang hre hek lowa ka boi thin te sin ti min nui war mai ani engtin nge kalo har chhuwa ka ti chuan thakhat se jot khati ngai om hnuwa khan khamizana khan iron pa ngai ve ta ni kha ilo tong chuak te kha kan lom lu tuka ma se coloring ngam chi alo ilo tluk na bula I thian nu ne na in thalak lo dar ni kan mu khan I thale to ni ti karing chi alo ti ya min ron kuwa thareng to ro boite tina trap khor hlok mai bok thil then dan chu kala hre chuak zo vek tlat lo ma se engi mo tak chu in thu pala oma ka thian nu thi dan khani kanu bula chuan kan chung ko ba khi chuan ka har le to ti hi an hre tur ani lo mia nga kom hi ngai tlatin ka hria enge mo hria tur la omin hria theirin na kala in nei tlat mai ka tia kanu chuan ka ngai tu na seng vak ri lo turin min du min ngai tu lo turin ka tia in bol ka du thu chu ka soi ngal bok ka pa chuan an ha zoma hun le to wangin a ho ta keiniero in check le deuh kan langai do na wangin kanina polut lovin kapu te in lama kanom pheiri ta thung zanlaya chuan ka har hlol maya ka juna chu ema wangin bathroom lama chuan ka balu ta ka bazung ta ka jun zowa chuan dar thalanga ka in ena ka samte chu ka siam thamol mul bok chuta kamitha chuan marsin ka samin khoi sak thin lai te asam ka phiar sak lai te chu alo lang zut mai bok ka boi hnuwa kom daneng kim kha ka hre chuak le ta marsi kan hui zo khan ka pate chuan min lo hruai hoa marsi nu po apumna chhuale wangin damdoin lama omzui ngal boka ompui tu tur nei lo wangin ka ba kan pho thina ama mo turang ang te chu ka boi pui ve bok zan lama lekha zer ka du ve thowa wangin karuma chon lekha ka zira ngai tu na ero alut lo kher mai ka thiam thei tak lo tin kamu zala kalo chaw ve wani yang kamu hil zui thuai bok ka har hlol maya ka phone kanen chuan dar khat le mini somli panga lo ri to ka khum lua tui fari ka kheda wang chuan jang thalin ka dak chho dewa marsi ngi mai chu a mai thi sen kai noi mai chuna lo ding reng mai ni chu ka phuna salu tuk chu ka tre thot maya karak tur mai bok chumi chin chu min ti boi fo maya marsi nu bula po ka soi veka marsi nu chuan a thana vakalla ara pom zong in lan to lo turin wa hauro milo tia asoyang chuan ka vakal tangeya min ngai ni point pa ngai taka in lan tur le ke point ka ngai em thu te ka soya chu tianga hun kan man lai chu arei lo ka ti te lul nen ka hoi chua chuan khuwa chu lo thim chul to mai ho mai ka tum lai chuan marsi ong I mai chuan min ko ri ka hria thlan mual pia thingdin na tang chuan melpa ngai tak puina lo chua ka nui war chung chuan min lo ngak ro alo tia ka lo ngaka kan ho dun ta ni ka ho pui nuwa chuan kan riak tu na kanin bia achang le anu ngai thu te a soi fo thina ama ti hlum tu ka zo chuan lungai melem emina thina ka zo tu tabik lo bani kaum dana wang chuan ka chung te po anin ron khom fo thin ti ka hria ka pa ngai lo na reng ka hre si lo ni kha chu ka pin an huana ve turin min hruaya ka pi te huan hi aizol tlak lam dai deng te omania ka pate karin kan kal nge mayan le thlai ra te halo om tam ve mai thingfang ma le ser thlum te han lo wa chuna lo om tre mai bok marsi chu local ve se nuamati don mange ka ti lai chuan ka pi chon min lo awa ruwa sur tam tur thua soya thlam lam pan turin min ti bok ka hoi kola van lama chuan chhum chha tak mai chu ain pango zial tup maya thli chu athona sat le mai bok ka ngai tuana ka chena sat luata engma ka lo hrelo lo ni thlam ka thlen chuan ka pate kol turin min tia ka kol ngal wat bok ka pate chuan office ban ma chu min hroi man don lo thu le ruatlak tam he chuan ariak ngalula thazo kang engkima om sa veka leimin te hlo mania aron ti luam bok
relote arua pui chu lon thlenga afanga lianin thli po na sok takani kapinen chon mei kan chema kan thu dun rana arua han meu chuan khuwa chu thim nei to takani erong kan bola kapi chu achezui sat maya kapate chu kol turin min tirek mai bok kapate chuan leimin na sat thu le a nga mek thua soya min lam chu ala tum thawani o me cho kanei khamnu apo chuan leimin chu an la thial vai zo lowa kapinen chuan thlama chun kan lo ngak ve ring maya thok le khata lungthil hian thlam chung chu an ron vom ria thlam chu tuemo phun bulbul chuna kal hual rik mai bok akha tokin thlam chu an lo vom le thina kapi chuan laumi aso engma ni lowania tein min thamuana lungthil chon bang chu an vom tlang zok maya magdu mai chu bang chu akotlang ve chuang hau lowa chuti chung chon lung chu alo tlang thawani chu marua sur na sat nen lung chu a hu mi alo bok nakin dewa chuan andu tok nge moni are tatlok maya kapin kapate ko le turamin ti lai chuan thlam chu aronin soi le ta chuta le marsi chuan kaming memin kowin fia thaim e mai hian loki ro aron ti wak mai ni chu kapi ngai dan chu pelta niang pona chuaka aba hau tapiap mai thom chu trap thoma in thla ka ram noi pilri lampan cholung chem ema trapri chu akal hlatari ri mai a thom hria thei chung zong chu kamur sung mai ni minute tampoliam main kapate chu lo thleng hlol maya motora kan lu ta kan ho tanal nan mai leimin kan tlan pel nu lo ka chuan ka phone lo ria damdoin lama mi nars khani tun mai khan marsino chu boral ve ta ti milo shrila athi ma ka mingalam na sat thu chu soibok orol chua chuan ka trapa ka chung te po chuan damdoin lam min pan tlang pui nga la marsino ruang chu kan tlai war pui ta thak mai anu voi thleng chuan chin khat po ka ching lowa chuta chin chu ti boi tu ka nei na sa zuala eng tiklai mai min cholti ran tum lo ka har le meu chuan kanina ka lo oma thil than dan chu in hriat ve to kha ka hriat na lo kir le chuan min tin na thar hle maya lo hre lo loi la ka tan chuan anuam jok nge yang le kanu bula chuan ka vain thola ka tlai war ta thak mai ani kapute chung tak ngel point ka har chuak to tian hriat lo wangin tuk thuan po kamut muna min lo pe a kanu chuan engemo le du wangin min chua san don thu min hril zom ngal boka chun wang lai tak chuan room lampana pen chat thom ka hria ngai sak lawang taka langin thom chu ka ngai tharu kar mai thung alo nai zela room kong khar chu aron hong ri ya kun tlatin ka sam chuan ka mai ka hlia kamit sir chuan ka mel kar mai thung thenom tlangwal senior pa zama kan ti chu lo nia kongka chu kalin miron pan chat mai engtin nge che don ka hriat lok lo wangin ka phone recorder chu kon ruta pajama chuan ka sam chu ron hoi chawa apoingut mai de bora nula tuai tir mel thale dum takenia heti maya yom ta hi chu ma se tuna chuan engma soi theilo yom hi katana thajo kani tina nui voror mai ke chu ka che son du mi alo thung kawom bor chu ron jena adu to ka tham nuwa chuan khuma thuwa ichunga ka ti tur la hi I hre thiam to der silawatero khale chen kalo suang tua to kha ka ti puitling thei don ta ente mo I thianu po kha keima thang yani asin ti na nui ta voror mai ni chu kain sum thena chuan atlin lo lek hial to ni ma se kaduang tokin alain puang silo hetianga hun tha hi engtin nge mo katon le thei jok ni wani na ni atia ke chuan pajam iwan dona tori pan me kani nang hi chuan katiril rumol mol to mai anui la chu top chuta kha jan khohar taka khan mo kaleng holam chuan kamu huwa ama maya ho tur chu thla karem ti ta ni ma se karil ruwa chuan thil dang lo langa kadu ti puiting turin ka hruai sang ta khai thianu mol zet kha ka bai ka tanga zuang thlain min kalsan tuma ma se a ke so na a che son thei der silo ka ti thei thaber chu aka hup khani to mai ti chuan ka sual zuya ka ti hlum ta ni kha tin
anui hu mai ka sama chuna lo chu la nang chu I finga ni lo ya zo I soi chuak ve lawang chuwang chuan ka du huna kamut pui mai don che ni tin min nui hur mai ni chu phone chu ka in zuwa ka save thakhiu mai bok min nem muwa mol mel tak chuan ka nui war mai mel tha min ti thua soya a thuam no chu a phel sut mai chuta tak chuan ka thei to paring chuan ka auta amak ti mel le aham hai lu tuk meng pharvel kha mu nuam takani kakazen rempuya le tema mi te hano tlan chowa kongka chun ran soi dot ta rempuya chuan aron tlo thuai ya ain hongrop mai bok pajama ruak tu nga lo om le ke chu min mel tona aron tlan phei thuta pajama jak lu tuk chu ading kun lak mai bok rempuya chuan anek thuai ya an richel chun mai bok tema mi chuan mi lo ku awat boka kan thoma thenom khoveng te han local khoma thirom dana wang chon pajama chu an pi liama kanuin police ran ruaya pajama chu an kalpui zui ve ta ni ka evidence ne ve te chu police te ka pe a pajama po chu thil mang chuan dop chua awal sam khop mai ti chuan thil ti sual tu chu zela da anita ni dam chu ngatang turin Marcelenu thana chon ka bakala pangpar ka kensak chu ka da boka tuna chuan thamung takin chol tong chawo tin mituinen ka thianu te nu fa chu ka thla liam ve ta ni